sen ku nau panglaya chuan hun chu lo in thlak le in kan soi tawng khan ani hian lekhabu a chiarna sa kan ti to kha heng a lekhabu chiara po hian ani chuan kolphetha electric lam chungchang hi a chiarna sa hle a an class lak lai te chuan an zirtir tu in enge a zirtir ti po hrelo chuan naupang dang te chuanin sen ku lam ringo chu an ngai saka khati hun lai dai to khan sen ku chuan azir lai puite chu lekha alo zirtir thei dai to ti na ni chu electric lam chu angai sak boka asiam po asiam thiam ta renga ama in a khol ti chetu te po aka phrep to kan ti kha tun huna sen ku te chuan an eng en chin chu hlotling takin a eng tha ti chu an hmu a ko haku te po chuan chu tiang taka thil eng an hmu ngai lo wang chuanin mak chu an ti hle a sen ku po chu alom ve hle a akuta anwer siam en vung pa chuan ate lai te chu a hre chuaka ama hmu chua chu ni lo ma se lungkhowela an om to miawa wangin engkim chu thil thar ang vek mai chu ani a asagiri ti lo chu in chunga chuanin an thu thapa chuta chuan tisuka sa chanchin chu an soya ani chu milhom le chak tak mai ni a senku po hi a that tre pani an ti a chuti an soidan vela chuan suika chuan alo hlau lu tuk ringot asagiri la chu aron spy ti chu an hre chiang mai si a suika chuan ani po hi a hlom velo mo atia senku chuan ani chu a hlom lowa ma se tisuka sa hne na kathi ti chiang taka a soi thei ma chu heta hian a om riang kan thil ti engkim a hmu ve vek turani atia krom chuanin pona a om chu azuk awa sai san hlotling puizia tele an hlim puizia mai baka senku le tisuka sa chu te khin rual an ni lo thu te chu azuk soya ani chuanin khatiang lam kha engma ka ngai sak ve lawe ti in alo chang da ya ko hakula chuanin alo ngei le to lutuk ma se senku chuan aril ru takin an lama chuan atang ti chu a hmu thiama asagiri jen lo har chhuwa dan chu alo lang ve le a ani chuan an managerin alo ti derani chu aringa akut ende vung pa chuanin alom lo thu chu asoya ahnunga tangin tisuka sa chuan kumsanga zasari somthum pakua a kalo lo ma che aron tia ma se asagiri hian tisuka sa hi avoi khat mu na ni lawa chu wangin alo hringhal chatani ani chuan ami kai tho tura thahruinga takle ami ring theilo tur chu adu lawa tisuka sa chuan asagiri chu midangril rusuk thlek aol samwangin akai thau hi alo ni a senku chu tuna hian athi nge dam khoya emo alo biru theya chu iwozong chhuwa tur chu ni ati boka asagiri chuan senku chu tunge ni ti ina zota tisuka sa chuan he lungkhowela har chuak ma saberani a keipo min kai thau tu ni ani aya fing tu ma khowela an omlo i hre thiam mayang atia thimjing atang chuan mi pakhat chuan asagiri chu ron panin aron hnek chora voi tam tak chu asagiri chu ahneka chu po chu ala du tok mai lo chu pa chuan asagiri chu fei chuan a vita thom hre in sen ku te po man mo takin an lo tlana ma se an ni hau chu an lo in sa seng mana asagiri hi mi mol takani lawa ama himna tur tok chu engkim a lo chhut lok ve a grab tuite chu lo sorin ataksa a chuan a lo tron bet chu ni in vanei thlak takin fei chuanin ataksa chu a fu lo hlowa ma se an soi sakna sat dewa wangin ama chu engma ti theilo chuan a oma chu thil ti tu chu hriat ngei tumin suika po ram hnoi lama chuan a sot chuak ve hala senku le midang te ero in ram hmul dam doi mangin asagiri chu an lo enkol ve thunga zinga senku in ha no mek lai chuan suika chu man hmo tak chuanin aron pheya ani chuan thuthar chu alo hreta nge ya chu poi khoi tu chu an khua a mi chak ber mai bakma thil ti lek chu lo ni in ani hian asagiri kha doi thiam chak tak emo chu alo ti tak taka akong dal theidona a hria da wangin da that alo tu mani asabop keng lai chu kai hlok pa in tuna chuan lel fanu chu ka nei thei to ang ka kong da zau tu ma an om to love ati zuya a thian pa te chuan ko haku hi aron nok le viau lo mo atia ma se makma ero chuan alo ngai poi mo vak lo makma in asagiri a hlo chan po ama a pangpar alo doi bawvel wang khani in senku chuan ko haku hne na chuan makma hian engwanga ho em chenge ani ti ina zota ko haku te hian how tu thangna le infiam na chi khat ni pa formin khotlang tan chuan in elna an siam thina chuda chakber chuan an khua chu an hruayanga chu mai baka lelfanu chu an nei zui don bokani makma hi tlangwal lian le chak tak mai ni a an khua chuan tuma in an el phalawani
ma se ani hi chuan lalna le thu nei na ti lo chu han du te vaka nei lawa lal fanu chu lo nei poni se thiwat ma se poyet ti lawa ko haku in chu tiang thu a han hriat chuan au nau nu tan chuan in misual tak chu adu pui bik lawa ani chuan makma chu sualin makma chu a chau zo ka chuan atanga ma se ko haku chu meichia ni wang le an kho hruai tu fanu ani miawa wangin engma chu adang lam chuang lawa chutia a fanu ron che da wang chuan ko haku pa chu alom lo hle a ko haku chunga chuan a thin chu arim em ringota chutiang ang in elna chu an nei le trep to a chu wangin makma pon asagiri kha da thatatum kan ti to kha tun tuma po makma chu aron chuak le dona chu wangin ko haku te po in au nau nu le an kho chan him nan an thei to pan chu angai don ani ginro le kinro te bula chuan ko haku te chu an zuk kala ani chuan in elna le au nau nu chan chin chu thiam tak mai chuan a zuk soya kinro le kinro chuan atirin pom viau lo ma se an kho hruai tu fanu an chan him thei ti an hriat chuan an ni po chuan rem chu an lo ti ve a training chu an ni ho chuan an tran ta a ginro le kinro chuan in ko haku chu an beirona chuti chung po chuan an ni pahni chuan an la hnei lawa chrome ero khovel danga chuan alo cheng da ya senku la chu lo ngalin ithil ngai to kha ka hrepe kan ya o ruri lel fanu nei tu mani kha i nei pi tang ke man ka nei khaldon che alo ti saka ruri le chrome chu nau pangte an ni lai tangin anin kom to thina chuti lai po chuan ruri chuan tuna anat na hi alo nei to a chrome chuan in engtiknia emo ruri dam theina tur thil eng emo siam sak chu a in tiama chutiang thilte an ngai to le ta kha chuan chrome chu lo phur dewin beiseina po chu aron nei thar le a khovela mi fingber le thil siam thiam ber an bula a oma wangin chrome chu alungai lo khop mai zana lo ni chuan chrome chu alo muthu bor bora senku ero in damdoi alo siam meka asagiri chuan zoite te in thil chu soya senku po chuan avongai thlave a tuna chuan asagiri po tlemin azia deuh to ni turani amit te po chu aron meng pe ya atuk zinga chuan chrome chu aau deuh vaka achan po asagiri chu alo tlan bo dei wangani ani hi alo dam thato mama ni hi tu nei ni om tak chuan ala tlan le ngala senku ero chuan enga te vak alo ngai lawa ma se midang chuan tisuka sa hne na thil omzia asoi ngei chuan ringa zui chu tha an ti ya ma se ani chu vartiana chuakani wangin po ni se an phakher to lawang an hmun pui thleng ma chuan ani chu thal chuan an lo ka pa ani nan te chu asoi ngal zot zota tisuka sa chuan mihring hrol tak tak te chu alo kai thau nual to a asagiri chuan kho pakhat a hmu thu chu soin chu khuwa chuan mi tamwak lo an cheng thu le senku thi thu chu tisuka sa hne na chuan asoya khatia zana an phun malmal lai khan asagiri le senku te chuan in rem siam na chu an lo neya asagiri chuan he lung khovela a om lain kok voi khatal in chu achak ema senku hne na chuan asiam sak thei ngem ti in a zota senku chuan alo hu phurwak lo bok nen anni pahni chu anin rem ta ni science lal ramdin an tumna chuanin asagiri chu aron tel ve to ti na ni chu an hmaloka in baina puitak a om dona wangin ko haku te po chu an chol bik lawa tuna chuan senku le chrome te chuanin glass an siam chuak dona chu thil chu an mamo ma sa po ani rengani chrome chuan damdoi kha kan siam phot done mokatia alo ti ya senku chuanin damdoi siam nan glass an mamo dan chan chin te chu a hrila chrome chu a fing le ta sot mai ma se senku chuan ngai poimo dang chu ala neya chu suika in thil fia taka a hmu theina na glass siam sakani suika hi atangkai ema chu wangin senku po chuan angai poimo a alukhum tel lawa midang fia taka hmu tum chuan a kiut lem lo khop mai senku chuan khovela changkang lai chuan nangma ang thawa mi thalo tam tak hian oma ma se an ni chuan fia le fai takin thil chu an hmu theya chu tiang ang chia chuan i hmu ve thei nge yang ka tiama che atia glass yam nan chuan silica sentan mamo a chu tiang thil chu chromin alo kol lo wangin tlang lampan chuan anin zuya an thil lak tumber chu senku in a han ko hmu ta ka chuan thil har lutuk alo ni lo boka an ni pathum chu an phur khop mai an thil la khom chu lunglian tak chuan in an ro dip le a chu mi hnuwa chuan mai ala chuan an da lut le a chhun pachanga mai al chom that angai renga wangin senku po chu a chaw chheder mai ma se suika chuan alo pui ve char chara rei takan chuang hnu chuan an thil chuang chu alo tuya an lungker rem sa a chuan an han leiluta senku te chuan har sada nei lem lo chuan glass bial thatak chu an siam chuaka
mase chu thil chu uluk taka siam re mangai dona suika chuan concave nge amang dona convex ti chu en le phot angai dona ni senku le chrome an phurviau lain chutiang lam tuive em law ko haku chuan lungmol pahni anin bia e an sir tangin alo ti ve a senku chuan toy khomwang lawin chu dar thalang chu a han siam rem nga zungzunga suika mitnen po chuan a en mit ngal zela a siam zo hnu chuan suika lukhuma chuan ada saka mase suika ero an khum tir ngal law senku le chrome chuan suika chu hmundanga chuan an han hroi te te a senku chuan tikhan engei mule ti in a han zota ani chuan fialo taka ni hoi par a hmu thu in a changa senku in alo tiam to ang ngei le anuna avoi khatnan thil chu fia tak chuan a hmu ve a suika chuan pangpar moi zia te chhum le vandum pol nal zia te awi te ama ngai na em tu fia taka a hmu thei ta ka chuan loma wangin amit tui chu atla hiala lelama ko haku le kinro chuan training chu ngor takin an lo lokal puya kinro chuan a hne me ulo zong ani e kinro hian har satna alo nei ru reng chu nei in ani po hian thil fia takin a hmu thei lawa chu thu ero ginro che hian a hriat pui ani a dot le a senku te thil siam tur chu an damdoi song bol na tur glass siam chu ani senku te chuan hna chu an thok le ngal char chara he video hi rin a in akim chang le ngala a chan chu direct takin glass hi an siam tir ngal top lawa hemi ma hian glass siam na tur cement thuk pa ngai takin an han siam tir phota chumi hnuah po glass han ham puar le song bol vel na tur thir korong chu an han siam tir le phota chumi hnuah glass chu an han siam tir ta chawa he video hi a bel chiang tla khop mai ma se senku te chu glass siama chuan an hlo cham chiang khop mai senku hian a formula kha hringot ma se glass kher hi chu ala siam chin ngai bik lawa heta kher hi chuan a man tlak bik lawani senku chuan a that vek hi thakhat vel kan ti trau trau chuan kan lati dik ve mayang atia chrome hi mimhan mo mi alo ni bok nen khuwa son ka vukalanga tu ematal kalo thlung chuak mayang atia senku chuan phurlo zatin putar tum toimo alo thlung chua alo tiril ru a he putar hi kasaki ani a chrome chuan ngaidam dil pa in puka seki khongai takin ithiam thil kha min han hote atia ani chuanin pui chu atum hmel chia lo ma se senku chuan ti dan tur thadau mai chu angai tua puka seki hi an khua a sang sang siam tu le ko haku indang na te silt cheya siam tu hi ani a chu wangin chrome chuanin glass han song bol vel po chu a har sat lawaringa senku chuanin an glass siam na lama chuanin a hruai pheya chutia min pui itum tak si lowa chuan he thil kan siam lai hi asira tangkhan munom ti takin lo en ta che a han tia senku le chrome chuanin angai te bokin an han ro le a chrome chuan a ma a ati ang bokin a han ham por le vela ma se angai te bokin an ti chele zela kasaki chuan thiam lawa tinga nganiang alo zuang zak zak to a naw wahai khatia ti turani lo kha ti in alo soi be char chara a to pa chuan a tuar thei to ngang lo ni turani senko chuan an thiam lo zia chu hmu se ama chuan thin rimin siam se adu ani an thiam lo lu tu ka wang chuan a thin chu arim tange ya an phuar na hrui po chu a tal chat vek ani ani chuan an thil siam lai chu a chu saka glass han siam vel chu an ring ang nge chuan alo hne so ngang mai senku in glass han song bol vel a thiam lo na chan chu an hun lai in siam ve angai tlat lawa a chan chu siam sa atam em wang ani hunte alo veile deuh hnu chuan senku te chuan in pakhat chu an sathara chu an science lab tharani a chuta chuan glass cha dau dau le uma siam tam tak chu an lo nei to a an level chu ain up le ta sota an tho hauna a thaboka thil chu awal samhmel bi khop mai senku chuan anun hlui chu angai toilet le a apa in thil tam tak apek lai chu a hre chuaka voin chu a trap teu khop mai senku te chuan an science lel ram chu an zau zela tuna an map te hi ilo en ve hrim hrimang ama sabera chroma book lo siam sa hetlai hmuna hian an mamo engkim an da vekani hetlai hmuna hian ramen dor te na thok tu an mamo bela piangin ramen an siam zia thina ni kha apathumna an thir chuang tuina he thil hian mihring tha amamo hnem ema wangin ramen dor te po an siam pha kan ti kha apalina infiam na tu zaw ko haku le kinro te chuan ngor takin training chu an lo la nai char chara ginro ero lo mu thlodai zelin atong ero apor ve thin khop mai apanga na electric generator he generator le ginro hi kalkop ve tlatania aparuk na glass siam na thuk he thil ero puka seki hian avil chat ti kan hriat kha
ato bera an science lab thar enge kan ngai dan le ma an son chak ma nge a om vel viau kan ti ginro le kinro chu an lo lang ve le a an ni chu an training ha an lo tholop lopa ginro chuan ti te rang ka chak fei le tangkarua fei I han siam ti rang miang a han ti ya chu arot na zong kinro po in rang takin alo pom ve ngala lepa chuan kalin ginro chuan an thil du chu asoya ginro chuan in thil siam te chu analin awa han ro pui em ve I voi khat kut ti ri ka silver spear te chu isiam theyang chu a han ti vela chu thil an siam ani chuan olsam takin mekma an hne thei tur thu te chu a han soya senku chuan ni che e kan siam don ania ma se tu na tan chuan silver spear pakhat che kan siamang gold chu kan siam ri lawang atia ginro chu han in ti thei velin ginro bula chuan ipoi ka soyem o kapoi isoyem o a han ti vela senku chuan phu hloi lote he thil nei tui ni chuan thil min ti sak ve angai lom chu chu kan kalna pianga min veng him turani atia mun hlom le rap thlak huai omna te kan kal dona sin a han tia ginro chu tlemin azam ve le deu